lain ahne na vantir ko aron in lara chỉ bởi vụ bị lỡ bỏ in nào anh tự ra chỉ phải bị buộc nghe gì Mari lão su pathian ki sak zong ni e ngai ro irai nga fa pai shinga nga aminga chu ni su ai sa tur ani ani chu million la dianga chungmun dar fa pa na diang lalpa pathian ni ane na atha tu davidal thu pha chu pe nga joko pa tha te chunga cha tu ani na lalanga aramin kin ni ani lovong ngay te lalpa bui nu ka ni I thu ang zelim ka chunga thlang ro se lalpa vantir ko aron in lara nang nen he pathian fa pamin pe chu kan engkol dun don dia chung hon lai chuan an ram op tu lal ber kai sara augustan chuan an ram chunga om zong zong te chu ma ni pian na khwa a cheu hin ziak tu ti thu a pe a chu thu pe ka wang chuan khotina chuan mi khwal an tam em a Mari le Josepha po chu Bethlehem kholam pan chuan an chhuak ve a Mari chuan no te anei chep to a nang ni kha local le lok te u pindan ro chu kan nei to lova ma se in do chong khulai ra ni na khwan ni nom thayang kan lo me ka pu kan chuk thua la nge Zala chuan Bethlehem khapona ram hwai khawuk tak hmai a chuan beram pu te chuan an beram te chu an venga a then an mu hi boka chuti lai chuan an kyanga avantir ko alo kala lalvaru puina chuan an vel chu aron chhun enga chuan an hlau ta em a Lao sulam ngai ro mitin ta tur chan chin chalong em kan thlen che uli voina hian in tan davida khwa chandam tu piang ta lal krista chu tin hei hi in tan chin chire durani no sen pon tu ran so pe na khe mu in huang chúng nấu mày là bánh chai nâu quý tặng kín ống rò xe lấy chúng ai lỗ em mình xin đến thế là rèm tuổi lên rò xe tu na Bethlehem ko thengin kalila len pan thu min shil lo theng chu ye nang u lai chuan kho chak lama mi fin pathum te chuan Jerusalem an lo thenga an mi hi arsilam zirmi te an ni a
arsilian le eng tak mai an hmu chuan lal lo piang tur chin chia na ani ti sha in chu lal chu chi bai bu turin ram mat tak atangin arsi chu an lo zui zela arsi chuan naute omna zon a thlen ma lo chuan an kal zela tin in chunga an valuta anu mari hnena naute chu an hmu a an bok khupa chi bai an buka tin an lo bok te an honga a hnena chuan lom na rang ka chak te vero te mura te an pe a